DZ Official Channel atangin mittui luangin kir an rel lo. Pasal tha ro thuama leh keimi ngaithla ang. Khua a lo tlai lam zel a, zanriah ei a lo hun chuan Rothuama pute chhungkua chuan zanriah an kil thap a. Chutia chaw an ei mawlh mawlh lai chuan thawk leh khatah Chhingmami chu a rawn kaih ta vak mai a. An chaw ei lai chu an vai buai leh ta luai luai mai. Rothuama chuan Chhingmami chu kuah betin midang chuan an lo pui ve bawk a. Mahse an kuah bet zo lo lek lek mai. Rothuama pu chuan, E khai, a va han chak em em ve tai a, mihring tha pawh a ni dawn emaw ni hial le tiin a theih tawp chuan a lo dawm ve ngar ngar a. Chhingmami mit chu a pual vek a, rum em em mai a mengkual chung hian a melh ngai a han melh leh ngawt ngawt a. A ha thial ri rawp rawp chung chuan a ka atangin thil phuan a lo chhuak nguai nguai a, hmeichhe tan phei chuan hlauhawm leh hmuh nuam lo tak a ni. A rothuama chuan insum rawh insum rawh, engtin mai awm lovang chhingmam a han ti mawlh mawlh a. Chutah chhingmami chu rawn tawng chhuakin an lo kal, an lo kal a nia a rawn ti chhuak sep sep a. Midang chuan an a vek tawh niin an ngai a, a thi tur chal changah ngaiin an rap hlawm kher mai. Mahse, Rothuama thung chuan Chhingmami thusawi chu a la thu tak tlat mai. Tute maw lo kal? Tute nge lo kal Chhingmam? tiin a han zawt a. Chhingmami chu tal awr awr chung chuan a inseh ruh a. An lo kal min rawn hruai turin Min rawn zawng a nia, tlan chhe rawh u. Min kalsawn rawh u, in thi vek palh ang, a ti leh mawlh mawlh a. Rothuama chuan, In khaw pasal tha te an ni em? Tunah khawiah nge an awm? Khawi lai nge an lo thlen tawh tiin a han zawt leh a. Chhingmami hmel chu a buai tulh tulh a. A buaipuitute chu an mang angin an phili nasa em em bawk a. A thil sawi te lah chu engtiang a han ngaihsak tur nge ni ang tih an hrethiam der lo. A rothuama erawh a ngaih a tha ta hlek lo mai. A pu chu biak fal a duh hle a, mahse chutiang hun a awm hlawl mai si lo. Amah leh a pute chhungkaw nunna chu a derthawng tih a hre nghal a, chu chuan a rilru a ti buai map mai. Chhingmamin a tuar leh maksak tak taka a rawn tawngvai thin thawmah chuan thenawm khawvengte pawh an rawn tlan lut sap sap a. Hmeichhe tha chu sawi loh, mihring thahrui ni awm pawha mawi lo khawpin a tal nasa mai si a. Rothuama meuh pawh a thlan fimin a bual bat bat mai. Zanlai ar khuan a hnaih hle tawh hnu chuan Chhingmamin a ar uai mai leh tal vak vak chu a reh ve tan ta a. Thenawm khawvengte pawh ngaihngam taka hawngin a inmang tha ta thliai thliai hlawm a. Mahse, chutih lai erawh chuan Rothuama rilru erawh a let bat bat mai thung. Thenawm khawveng an ṭin fel hnu chuan Rothuama chuan a pu chu kheuh hrangin khunkhan takin a titi pui ta a. Rothuama chuan, Hetiang a nih chuan ka pu, Chhingmami hi heta awm a rem thei dawn lo tawp mai. Amah avanga in zavaia in nunna derthawng a dah hi thil dik a ni hauh lo, Rothuama chuan a han ti a. A pu chuan ngun taka lo ngaithlain a lu thak lo pui chu a han hiat sut sut a. A aw han then kharh kharh pah chuan, Taia, kan tlangval lai ni se ka van ti rua em, a rawn ti chhuak nghat a. Rothuama chuan, A ni khawp mai ka pu. Nangni lah khawi han tlan che thei i ni tawh si lo va. Chuvangin Chhingmami hi khawi hmunah emaw ka hruai bo mai a ngai a ni. Chuti chung pawh chuan fimkhur theih tawpa in lo fimkhur a ngai dawn tho va nia tiin thawk a han la hak a. Chutah Rothuama bawk chu rawn tawng zawmin, Ka pu, ka rawn ti buai hle mai che u. Ka inthlahrungin pawi ka ti tak zet a ni, tiin a sawi zawm leh hma chuan a pu chuan a lo pawt chawt a. Ka inthlahrung e a, i mawng tama ka vuak i duh loh chuan kha thu kha sawi leh tawh ngai suh ka beng hriatah hian. Eng pawh ni se, chutiang teh nuai a nih si chuan i thuthlukna apiang ka pawm e, a lo ti a. Anih chuan ka pu, zanin la la hian Chhingmami ka hruai chhuak ang e. An khua ka thlenpui hman loh pawhin heta min rawn nawn chin ai chuan a tha zawkin ka hria. A thusawi zawng zawng kha dangni chuan a nat at avanga sawi leh tawngvai a inngai mai thei a. Mahse amah hi ka hriat chian avangin ka ngaih a tha thei lo a ni, a ti dam dap a. A pu chuan, I tih tlat chuan le Taia, mahse ka ngaihtuah dawn hle mai che u. An khua chu damin lo thlenpui teh reng pawh ni la, engtin nge an in i thlenpui ang? An hmuh rual rual che a, tha an tum tur i nih chu i hre chiang ang chu tiraw? tiin a tupa chu a han hmer vang vang a. Rothuama chu lo nui sukin, Ka pu, i tupa hi eng ni lo mah ila, ngaihtuahawm zawng ka ni bik lo turah a ngai rawh. Nangmahni zawk hi ka ngaihtuah tak zet che u a han ti a. A pu chuan a tupa chu chhuang taka ben thak thak pahin, Nang hian kan thlahtute thlarau leh kan zahawmna chawi nung tura fapa i hrin ngei a ngai tih hi theihnghilh lo la a tawk a ni mai. In kal dawn a nih chuan kal har lo ula a finthlak ang. Khua vangin veng mawlh cheu rawh se tiin a tupa chu a kai nghal a. Rothuama chuan a pu chu zuiin inchhungah chuan a inzui lut ta a. Rothuama pi chuan Eng thu fahran nge maw in han sawi dun pu tu chen chen le a lo ti hlak a. Rothuama pu chuan Hmeichhe hriat ve tur a awm lo ve, tikhan va mu rawh a lo ti vei hmuk bawk a. Rothuama pi chu a ngawi nghal hmiah a. Rothuama chuan, Ka pi, zan in la lai hian kan kal a ngai. Thil awmzia chu ka pu hian a lo hrilhfih ang che, tiin Chhingmami chu a paw bahlat hnawp a. A silai leh a sahmim laiin a chhuahpui ta nghal a. A pi leh a pu chuan hlauthawng ru em emin an en zui ṭawk ṭawk a. An lan theih chhung zawng chu thlirin an liam hnu chuan a pi chu hlauhthawn hmel tak hian thawk a han la a. Rothuama chu hmanhmawh leh fimkhur taka kalin khawdai an thlen chuan Chhingmami chu a han nghat a, meichher tur la khawmin a siam nghal sawk sawk a. A siam zawh chuan la kai nghalin Chhingmami chu a paw bawlhlat leh nghal a, tichuan meichher keng chung chuan a kal nghal nal nal a. Thui fe a kal hnu chuan ral khat hla fe a meichher chhi anmahni pana rawn inzui duah duah hmuh chuan Rothuama chu a ding nghal chawt a. Mai mai chuan le, kan nih nih kan ni tawh mai ang chu a han ti chhuak sup a. Inseh ruh rap rap chung chuan hmun biru lai deuh a pan nghal a. Chhingmami chu dim taka nghatin a meichher ken lai chu a nawr hlum nghal hmiah a. A silai leh a silai mu chu hman mai theih turin thimthamah chuan a buatsaih nghal mial mial a. Mahse, a tih than tawh ni vangin buaina erawh a nei lo. Chhingmami chu a han ko mial mial a. A chhan mai lo vangin Chhingmami chu kalsana anmahni rawn pantute chu lo va pan hnaih tha a hriat avangin Chhingmami chu a kalsan ta a. A rilruah a dam chhuah kher a ring bik lo. Eng pawh ni se a tam thei ang ber thihpui chu a tum ber a ni a. A thinlung zawng zawngin Chhingmami chu thi lova an khua hruai thlen a tum ruh bur bawk. Anmahni pana rawn inzui mai chherchhi ho chu an rawn hnai zel a. Rothuama pawhin lo chana tur remchang a hmuh rualin ṭanhmun a khawh sauh sauh a. A rilruah erawh Chhingmami bawk a rawn lut leh a, an buai lai tak hian a rawn au chhuak leh vak mai angem? Rothuama chuan a duh tawka lo inbuatsaihna hun tha a neih tawk avangin a za zek zek tawh mai. A mi nghah te pawh an rawn hnai zel a, an hmaah tunge lo hmuak tih an hriat lo vangin thawm pawh an dim lo ang reng hle mai. Lungmuang taka rawn titi phei bawrh bawrhin Rothuama tha an chak zia leh an khawtlang tana mi hlauhawm ber a nih zia te an rawn sawi phei nawk nawk a, an vaiin mi panga an ni. Rothuama chuan an thawm a hre phak ta. An rawn hnai zel a, an tawng ri leh an thil sawi zawng zawng pawh a hre phak ta. A chanchin an sawi a hriat te chuan a ti thin ur zual ngei mai. A awmna zawn an pel fel tan tih chuan silai chu a puak ri ta thuai a. An hma hruaitu chu leiah paih ang derin a tlu zui nghal hnawk bawk a, chu veleh an darh nghal suau mai. Rothuama chuan, In thah chak ber chu in hma hi ka awm e, kha min han that ta che u tih pahin a silai chu a puak leh nghal thuai a. Chumi rual chuan hmelma lam silai pawh a puak ve ta thuai thuai mai. Thim zinga awm kap an ni bawk a, an tum erawh an fuh har deuh a ni mahna. A rothuama lah fimkhur taka ral bei thin tih hriat tak maiin vawikhat silai a hmeh puah rualin a awmna chu a sawn nghal zel si a. Nangmah phiangsen hi maw kan lal nupa thattu chu? Nuamsa taka thi pawh i phu hrep lo ve, tiin an zinga an hruaitupa ber chu a han au nghek mai a. A silai chu Rothuama zuan sawn zawkna lamah chuan a han kap a, Rothuama chu a thawi chho thuak mai. Rothuama chuan, Min thah thei a thu a ni ang chu, rawn hnai ta che u, tiin a han kap leh thuai a. An zinga pakhat chu leiah a tlu nghal hnawk a, thei la thei lo hian a silai chu a han lek lui nain a tha neih chuan a tlin ta ngang lo va. Muangchanga dah thla leh riai riaiin lei hawlh deuh titih chuan a han hmet puak ve ta hram a. Chutah hreh zet maiin a tlu bung bu ta ngut a, tho leh tur a awm ta lo. Rothuama chu a silai kah zawh rualin a lumsawn nghal thuai a, a awmna hlui zawn chu silai mu hian a rawn deng per leh chuai thin. Rang takin insawn nghal zel lo se chuan a thihna a rei tawh viau ngei ang. Pathum chauh an ni ta. An hotupa ber chuan kap zel rawh u, kan that ngei ngei tur a ni ringawt. Tumah tlan chhiat loh tur tiin a naute la dam chu a fuih sauh sauh va. Chutia a naute a fuih mawlh mawlh lai tak chuan silai ri thuai chuan a tawng lai chu a rawn ti tawp chiang kher mai. A pum atanga thisen rawn chhuak hupin a kun ngawih ngawih a. Thinrim ha chang thial ri rawp rawp chung chuan a pum chu a hup vawng vawng a. Silai rawn ri nawn leh chuan a tukhum a rawn den leh tak si avangin leiah chuan a bawk ta thlawp mai a. Rothuama chuan ring leng lawng hian, In hotupa kha inzui ve vek dawn nge? Ek cheh phungin in tlan chhe zawk dawn a han ti a. Nang phatsan tu tenawm pa, i lak atanga tlan chhe tur khawp hian kan dawi zep lo. I vanneihna hian tawp chin a nei dawn tih hre rawh tiin silai chu a puak thuai a. Rothuama chuan min thah intum a nih chuan ka zawnah hian kap thin ta che u pasal tha ho tih pahin a han kap let ve a, amah rawn chhangtu chu a ngawi hlen ta. Mahse pakhat la dam awm chhun chuan Rothuama ban puamah a rawn kap tlang ve ta zawk mai. Rothuama chuan nui deuh suk chung hian Khatiang tur ngei kha a ni tlangval a han ti a. Hmanhmawh lo fahran hian a silai mu chu a han thun leh nghauh nghauh a. Chutih lai tak chuan silai puak ri a awm leh ta tlat mai. Mahse chu silai rikna chu hmun dang daih a ni tlat. Chu chuan Rothuama ngaihtuahna a ti buai map mai. A chhan chu a pute khaw lam atanga silai rawn ri a nih avangin a pute khaw pasal tha an rawn thawk chhuak a nih a ring tlat a. Zan thilah chuan ral leh ral lo hriat a ni dawn si lova, buaina chu belhchhahin a awm leh ta a ni. A la thah bang pakhat la awm chu thah vat a, Chhingmami chu insasengpui vat thain a hria a, fimkhur leh hmanhmawh ru tak siin a veh hnai ta a, mahse a rin loh deuh maiin thil a thleng ta. A thah tum pa chu vawi leh khatah a tlan chhe ta buan buan mai. Silai dang rawn rik avang kha a nih ring a, Rothuama chuan hrep tak chuan ka that tho tho vang che tih pahin Chhingmami awmna lam chu a panchan leh ta rih a. Midangin an rawn lan chin leh hma a insaseng a ngai tlat. Mahse, buaina dang leh bawk. Chhingmami a dahna hmun a thlen chuan Chhingmami chu a lo awm ta hauh lo mai. Rothuama chu a ngaihna hre lo zetin a hawi kual nasa ta mai a. Chutah a awmna lam pana a pute khaw pasal tha rual meichher nena rawn inzui duah duah chu an rawn hnai tawh si. Chhingmami awm lo nen Rothuama chuan Engtia tih tur nge tih a hrethiam ta lo tawp mai. Rothuama tih ngaihna hre lo chu a hawi kual that that a. Vawi leh khatah ring zet mai hian Chhingmami chu a han au nghek mai a. Mahse, chhanna erawh hriat tur a vang hle. Rothuama chuan buaina dang hmachhawn tawh rih loh chu finthlaka a hriat avangin an rawn lan chin hmaa insaseng fel tumin an rawn kal lohna lamah chuan a kal ta ngawt mai a. Mahse, Rothuama chu a rilru reng reng a nuam thei si lo. A rilruah chhing mami ngawt mai chu a awm avangin let leh te a han tum thut thut thin a. Mahse, ngun taka a ngaihtuahin dik berin a hre si lo. Pan lam tur ber pawh hre lo chuan a kal a kal ta mai a. A rilruah chhing mami bak awm thei meuh lo. Engvanga a lo bo leh daih mai kha nge ni ang tih ringawt mai chu a ngaihtuah a. Zan thilah chuan a han zawn chiam ngaihna a awm der mai si lo. Meichher chhit en ngam niin a hre si lo va. Meichher chhit en ngam niin a hre si lo va. Thim thamah chuan a kal ta ngat ngat mai a, inchhuih palh chang pawh a ngah kher mai. Thawm lah chu a reh hian a reh vawng vawng mai si a. Zan lama chaw zawng chi leh chengperinu hram tak ngial pawh hriat tur a awm lo. Rothuama chu a kal a kal a. Khawvar dawn lam hnaiah chuan a chau tawngkhawng lutuk chu leiah hian a thu sawp ta hnuk mai a, maimi chhingin thawk a han la ham ham a. A ban puam an kahna chu a han dap a, na ti lo mah se thisen chhuak chuan a ti chau ve raih mai niin a lang. An kap tlang chiang kher bawk a, a thisen pawh a chhuak duh kher mai. Mahse Rothuama chuan an kap hliam a ni tih pawh a ngaihtuah duh meuh lo va, a hun kal tawh leh a hma hun tur awm ang te chu a han ngaihtuah ve ngial a. Mahse dam chhan tur nei hian a inhre tawh tlat lo. A rilruah Rami pawh a rawn lut ve zawk a, mahse a ngaihtuah zui duh tlat lo va ni. Thil tam tak a ngaihtuah kual a, a naupan lai te, a tlangval chhuah ve tan tirh leh Chhingmami nena a inzui ve thin lai te, Chhingmami keimi a ni tih an hriat hnua an nun inthlak dan zawng zawng te, a thian tha ber nena an inkar a zauh phah dan te, a lo hmangaih ve em em, a thianpa nupui a ni ta daih mai te leh engkim mai chu a ngaihtuah a. Chutah a nu leh a farnu a mitthla an lo lang leh nghal a, Chhingmami vanga an nu nena tawrh phah dan te, an chhungkua an mang phah dan leh Liankima lal a nih dan thlengin ngaihtuah loh a nei lo. A chang leh Rothuama chu a thaw leh hak thin a, a chang leh a nui chhuak huk a, a chang leh thinrim em em ni awm tak hian a inseh ruh a, a chang leh rilru hah tih hriat tak hian a han hui leh pap thin bawk a. Enge a ngaihtuah a, enge a rilru a awm ber tih pawh hriat a har ngei mai. Chutiang reng renga a nunhlui a chhuikir chhung chuan a hriat loh karin a lo muhil ta a. Silai puak thuai thawmah chuan Rothuama chu a harh chiang ngei mai. A han harh meuh chuan khua pawh lo var fel vek tawh chu niin silai rikna lam lah kha khawi lam nge tih a hre der mai si lo. A awmna lai chu a han hawi kual thuak thuak bawk a. Chutah a awmna lai chu an khaw hlui Chhingmami te khaw ram chin a ni tih a hre ta chauh va. Ama hriat tham lek hian, Ekhai aw, kan khaw ram chin ka lo thleng der a nih hi a han ti chhuak sap a. Mahse, chumi a sawi zawh rual chuan hmelma ram chhung a dai lut a ni tih a inhre chhuak nghal vat bawk a. Chu chuan Rothuaba vanduai zia leh a dinhmun khirh zia a ti lang chiang kher mai. Mahse, a nuna thil thleng zawng zawng leh a thil tawn turah chuan engmah sawi thei a nei lo tih a inhriat chian em avangin a insum hram hram a. Silai rikna lam nih a hriat lamah chuan a kal ve leh ta mawp mai a. Khawiah nge kal dawn a, engti tura kal nge a nih pawh a inhre reng reng lo. A kal mawl ve tawp ringawt mai a ni. Mual hnih vel a kal hnu chuan a beisei loh tawp mai thil a tawng ta le. Sakei tana thang an kam thin kar an tih hi a va hmu ta mai a. Chumi bul lawka chhing mami lo thal der mai a han hmuh chuan Rothuama meuh pawh a ṭim sawk mai. Fimkhur takin kar awmna lam chu a pan hnai hriau hriau va. Thawm engmah a hriat lo vangin chhing mami awmna lam chu a pan ding nghal a. Chhing mami bul a va thlen chuan chhing mami mar chu a han dek nghal a. A lo la thaw a ni tih a hriat chuan a lawm ngei mai. Mahse, ka rina a kahna zawn a malpui chu a hliam thuk hle tih a hre nghal a. Chhingmami chu a paw bahlat hnawp a, chulai kar awmna atanga a hla thei ang berah chuan a kalpui nghal a. Mahse, an kar kam a per tih hriain Chhingmami te khaw pasal tha rual tam tak leh mipa puitling chin chu an rawn thawk chhuak ta mup mup mai chu niin, Rothuama chuan an thawm atang ringawt pawhin an tam hle a ni tih a hre nghal a. Chutah thingkung remchangah lawnin a han thlir a, a thianpa leh an lal ni bawk, Liankima pawh a lo tel ve mauh mai. Chutah nizana a kah hlum ve hman tak loh, tlanchhepa ngei mai khan hma a rawn hruai chu niin Rothuama tan chuan dam hi thihna ang tho a ni ta ber mai. Rothuama chuan thawk a han la hawk a, Chhingmami engmah hre lo melh chung chuan, Hei hi nang leh ke hring nun tawpna tur chu a va ni tawh mai awm em? Min dem suh aw, ka theihna zawng zawng chu ka chhuah ve a nia a han ti sap a. A bulah chuan thu in Chhingmami kut chu a hmer vawng vawng a. Tlanchhiat a tum lova, tlanchhiatna tur a neih loh bakah Tlanchhiatna chhan tur a neih reng a hre lo. A hma thil lo thleng tur chu lo nghah tawp mai chu a tih theih a ni tawh a. Thih hlauhna a nei lova, zahawm taka thih chu a dam chhan neih awm chhun a ni bawk. A silai chu ngun taka thlir vang vang chung hian i hna chu hlenin a awm dawn ta e. Ka tan i rinawm thin a, a tawp thlengin min tanpui ang che. Chu chauh chu ka ngen ang che, tiin a be mawlh mawlh a. Chutia phun sep sep lai chuan Chhingmami chu rawn che hrut hian a hria a. Rothuama chu a meng nghal kawk a. Chhingmami chu sawi nawk nawk chung hian a han ko vak vak a. Chutah Chhingmami chu rawn meng diar diarin Rothuama chu a rawn melh a. Tawng chhuah tuma a ka a rawn an chuan a ka chhung chu thisen hian a lo bual nuaih mai chu niin Rothuama chuan i tha em? Engtizia nge ni ta? I chungah enge thleng tiin a be nghal mawlh mawlh a. Chhingmami chuan Rothuama kut vuan tawk tawk chung chuan a mit a han khap sawk sawk a. Chau tih hriat tak mai hian a han nui lui sak bawk a. Zawi sap hian, U Thuam, nizan khan ngawi renga vehtu che leh thah tumtu che kha an awm a. Chu chu nang khan i hre si lo, tiin a han sawi a. Chutah thil sawi chu a han chawl leh rih a. Rothuama chuan mak ti tak mai hian a lo ngaithla a. Chhingmami chuan sawi chhunzawm lehin, Khang mi pathum te kha hreh viau mah ila, thah che an tum miau vangin ka sehhlum ta nih kha. Chuan i kahhlum tak loh tlanchhia kha ka um ta a. Mahse ka van duai leiah an karkam kha ka dai per palh ta a, heti hian ka inhmuh leh phah ta nih hi a han ti a. Rothuama chuan Chingmami thusawi chu ngun takin a ngaithla a, mak a tiin ngaihthlak hrehawm a ti ngei mai. Mahse Chingmami hian dawt a sawi la hriat ngai lo vangin a ring tak zet a ni. Rothuama pasal tha huaisen. Mi hrang sa hrang hma zam ngai lo leh tlan chhe ngai lo. Tap ve thei lo leh mittui pawh nei ve thei mawi lo chu hnuai lam bihin a kun ngar a. A beisei lo leh a inrin hman hma havin a mittui a rawn far ta mauh mai. Chhingmami chuan Rothuama chu a han hmer nghet sauh a. U Thuam, ka thusawi hi ngun takin lo ngaithla teh. Sawi duh pakhat lek ka nei a nia a han ti sap a. Rothuama chuan duat taka lo kuahin, I duh apiang sawi rawh, ka lo ngaithla ang, tiin a lo chhang a. Chhingmami chuan, U Thuam, nang nena kan fapa hi i zawn chhuah a ngai a ni. Fa ka nei tih hi tuman an hre lo va, i fa a ni tih phei chu nang pawhin i hriat loh kha. Mahse, i fapa ka hrinsak che a, a dam a nih chuan tunah hian kum a tling ve tawh ngei ang. Khawiah nge a awm ka hre lo va, ka thihsan hunah che pawh khawngaihin rawn zawng chhuak la, hmangaihtu nu leh pa nei tih rawn hrilh rawh aw a ti ta mai. Rothuama chuan chu thu a han hriat meuh chuan a thinlung chu lawmna leh lungchhiatna in a khat nghal a, chutih rualin thinrimna in a rawn pawlh nghal vat bawk a, sawi tur ber pawh a hre lo. Chhingmami chu a en tlawk tlawk ringawt mai a ni. Chhingmami chuan, Min dem suh aw, khawngaih takin. Ka dinhmun hian a zir lo em a ni. Chu chu min hriatsak tiraw? Khawngaih takin i zawng chhuak ang tih min tiam rawh, a ti ṭawk ṭawk a. Rothuama chuan a heh pet fan fan chung chuan, Ka tiam a che, ka zawng chhuak ngei ang tiin a bu nghat nghat a. Chhingmami pawh insum zo tawh lovin a mit atang chuan mittui a rawn luang chhuak ṭiam ṭiam a. Rothuama chuan lo hruk hul sak zelin a kuah vawng vawng a. Chhingmami chuan, I hmuh hunah chuan min han biak ang a, ka hmangaih thu hi i rawn hrilh dawn nia. Tin, mi zawng zawng aia chhuan awm pa a neih thu hi i rawn hrilh la, ka thlanah i rawn hruai ngei ngei bawk dawn nia aw. Tichuan ka thlarau talin ka lo kuah ve thei mahna, tiin a mittui chu a dir zung zung a. Chhingmami mittui luang chuan kir zai reng an rel tawh si lo. Rothuama chuan duh tawk tawh rawh Chhingmam. Tikhan hahchawl la, kawng engkimah khan i inngaidam tawn teh ang. Tunah hian i pasal leh a pasal tha rual tam tak an lo kal mek a, thlamuang takin i pasal ang chhungah i hawng leh tawh dawn alawm. I pasal leh a naute ho lak atanga ka dam chhuak thei a nih phawt chuan Kan fapa erawh chu ka zawng chhuak ngei ang a han ti a. Chhingmami chuan tunah tlan rawh. Khawngaihin min kalsan rawh. I thih ve kher hi a tul lo. Thi thei i la ni lo a nia. Tlan rawh. An that ngei ngei dawn che tlan rawh a ti tawk tawk a. Mahse a chhanna dawn chhun chu ka tlan chhe ngai lo tih a ni cheu mai. A ti lui thei dawn lo tih a hriatin Rothuama chu a kuah ngawih ngawih a. Rothuama hmel leh mitmeng erawh chu hremhmun ang mai a lo ni leh hman tawh. Eng sa leh ral tan mah hmachhawn chak awm a ni lo. Tichuan Liankima leh a pasal tha rual an rawn thleng dawn ta. Rothuama pawh a taksa leh thlarau zawng zawng peih chi kimin a inpeih ta e. Khati zawng kha bung 34na a lo ni leh ta a, bung 35na in lo ngaichang leh theuh dawn nia.